huap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha chal rang ale tumpang chal bungrukna ziak tu vl ruata boitlung afa lo piang tu ra ro chuan aril ru chu alu lo thei lo chu ni lal ngur thua ma chuan thang vela ril ru tu ron chu a hrithiam hal maya thang vela mil zau pa chuan vela i thuron thlena wang khan kan him pha theya tin ralho norle turpo kan om pha ta ani doi wanga tlan chia ini lo ti kan chiang tlange ma reng se ka pasal tha te pani khan an nun an hlana an thi sen hi a thlon hau tur ani lo ti pa chuan a in seru ngal tal boka ti chuan amual kil tele wal upa te nen chuan ral chu an rel ngal ta thuai boka rei ang reng tak an rel hu chuan an kho him jok nan an khu atanga la lem lo tak tlak lama kham rang khana lo chan chu an ti tuta a tin wal upa kap thianga rotang chuan ral ho chin va bi fia tur chuan tlangwal som rual chu tir halin chongsi ka chuan ho turin an tinghal bokani chuti lain an lalte thu se chak tlangwal te le pathen khat te chu lal tuala chuan an thum mum boka lal ngur thua ma chuan tamringot thi chakna ani berlawe tan rual thiam na zoka hian ani chakna chu a om zok ni ti pa chuan wal upa te le thangvela te chu melin ka thu hi kan bo zui thuaya ye ti in atrin ta a wal upa kap thianga le thangvela chuan an thu chu tlangwal te hril tur chuan in zui chuak ngal thuain chongji ka po chuan a zui chuak vele ngal zat boka lal ina tanga an wal upa te lo chu kan hmu chuan lal tuala thom rimur mur te po chu are ngal duka wal upa thu soi chu shelo bik ni chu an tum hmel lo khermai wal upa kap thianga chu an lal pa le ka tlang sanga chuan a han hoi wal wala chuta an thu rel chu soin chongji ka chuan tlangwal som vel ruaya ral ho chin an va bi masak don thu te chu a soi masate te a chongji ka po chu lal tuala chuan chuk ngal thuain tlangwal som chu a thlang hala ti chuan an hriam te la a ral ho chu chin bi tur chuan a liam pui ngal ta thuai boka walupa kap thianga chuan an thu soi te chu chun zom lein an kho him jok nana kham rang khana lo chan tur ani thu te an lalpa po atel ve tur thu te chu a soi le dapa walupa kap thianga chuan an thu soi chu chun zom lein an kho him jok nana kham rang khana lo chan tur ani thu te an wal upa po atel ve tur thu te chu a soi le dapa khuawang akalta emoti tur khopa wal upa kap thianga thu soi lo ngai tha thuap tu te thum hal murawang chuan an lalpa meu tel ve tur chu an ngai thiam lo tlang ti po alang reng mai ma se an lalpa chu pasal tha huai sen le fing tak ani ti an chiang ema mel ma te ma a atuk mai chu an ring bik lawani kap thianga chuan a soi zo chuan an hriam te la turin in lam an panzui ngal ta sunga chanu her don ani to a thlasik ni sala namen lo tak chuan a sarum rut mai boka ro mei zam riai tele mu van lai ko lek lo kara chuan bual phung tlangwal mi za le somnga vel tu te chu lal tuala chuan an hriam chikim nen an tlim mer mur to a lalpa ngur thuam po athuam fam kim nen a in thuamin a leika a chuan ading wa maya en reng po chuan pasal tha ni ti chu hai rual ani lo chuta tlangwal te chu fuin an chet lak dan tur chu an soidap dapa kham rang khana tan kan lo kho anga tin khomun nga kan omanga ya wangin le kul le khan te lo veng turin than hnu na le tlangwal mi somthum vel an lo omanga abakin kham rang kan pan thuai don ani min tha chimi ngei tuma kan khuwa po mei wa pa chantir ngei tum tu te la ka hian kei hi katol hau lawang
an ti le zui zata tlangwal rual te thawm pawh chu a thangei mai lalpa ngur thua ma chuan valupa kap thianga chu an mel zawa chuta valupa kap thianga chuan an rala kham rang lo povo mai chu thir wang wangin tlangwal ho pawh chu an hma a an valupa adin ta ka chuan an rele ta thup mai chuta tlangwal te chu an fui ve le a bualphung mi huai sen te u sala min hruai tuma min chimi tum tu te laka hian za ngai na kan lan tir tur ani lo kan pasal tha te nun hlan na kha kan hria a an thisen a thlona luan ral tire ro kan phal tur ani lo tin ar pachan na na bo hun le tol hun a om ti siat tur ani a huai sen na hi at ne na in kop chuan mani lu hlo mai a ol em ema fing takin ral kan bo tur ani ang bualphung wal rual te singa hian tunge kan kho chan na na ke pen ve ngam lo tur khopa do isep om ngai ni an ti chuan tlangwal te chu an thom a thakher mai an wal upa thu soi chuan huai sen na po a pehlom kher maya an fei te chuan an pho te chu an khong ri in ari khian an ri hul ani bere an thom ringot po chu mel ma ho tan chuan zampui tham ani mai o mange thangvela ero chuan an wal upa thu soi lai chuan lal in chak kawa ar patla chu amel rana chuta chu ar pa chuan lung chu thai lumin ko hnuaya ar puino hruai zinga mi pakhat chu adel hlum ti tamaya ner sakin a hoisona ma se enge moti tak chuan aril ruwa alu tani te che kan yang chu angai tu azui tanau nau mai le engtin tak ngai tu aniang mo valupa kap thiangan thu sei zo chuan lalpa ngur thua ma chuan a silai chu puzanin ma a hruaya valupa kap thianga le thangvela chuan zui ngal bokin than hnuna le mi somthum te bak chuan kham rang lam chu an pan ngal ta thua mai ani an khua tanga lalutuk lo kham rang khan pakhat chau om na mun chu an thleng thuaya chuta lalpa ngur thua ma le valupa te chu khom halin an chet lak dan tur chu an soi ngal lai boka chuti lain thangvela chuan valupa kap thianga chu abek por sapa valupa kap thianga po chu bu ngatin lalpa ngur thua ma chu an mel zawa lalpa vela hian ruwa man na thate ane a amange hian han soi se a thamai lo mo le an tia lal ngur thua ma po chu bu ngutin thangvela chu soi tur chuan ati ve ngal boka thangvela chuan ar patla la ya mo tanga ruwa man la ane chu a soita an bula lung an mu thei ang te chu kham ko chung lama chuan thiar chawa kham chung ko wa chuan ta thei mai lo turin thing tuai te chuan an do langa chu thing tuai chu ram hruite thlung le in tlangwal pahni isetin an venganga an du huna tak hrui chu an chat to mai donani lalpa ngur thua ma po chu ngoi vungin thil hriat chu nei thut ni om tak chuan thangvela chu an mela thangvela ruam han la wang chuan nui sukin a thadon te take lungsa hukani ber mai chu tlangwal ho te kha han hril hret huai ula khothim ma in kan zo fel mananga ye ti pa chuan ama chu ading ngal luai boka an ruam man na an han soi chuan tlangwal rual te po chuan tha an ti in thangvela chu anau pan ai chuan fingpo an ti rukher mai ti chuan an bul hnaya lungan mu thei anga piang te chu lalpa ngur thuam ho chuan thatho takin kham ko chung lama chuan an thir chho ngal luka tu ma ol mai an om lo wang chuan tlai ni tlak ma chuan an du thal chuan an pe fel man ta hial ani bual phungwal rual te chuan an lalpa tel ve chu an thlamuan pui ngei mai ma se an lalpa meu in dona a atel chu tha an ti lo tlang hle maya an chan a chiat jok pal hlau thula an ngai tu adewani an lalpa lal fing le khuwa le tuite ngai sak em thin tu hi an chan mai po an hlau viau rengani ma se an lal ngur thua ma hi ral nor tur hian a chon a khau tok ti an chianga a kai zaven ne ngei po tumin an tang ru em hlom ta zo kani
kham rang ko chung kluan deuh thaw chuan lung chu patling lu tia ta tanga arbom tia thleng chu tlamai thei lo turin an tiang khom ur maya kham rang ko hnuai khan hi ral hovin an ron zo lai tak chuan an dol na hrui chu an sat chatanga an sa chim hum mai don ani kham rang khan hi a zaw lo viawa lam ni tur vel bak ani lova a thlang lam la tlak liam pal hlom khopin a sang em mai bok nen tin khan zo mek te tan hian han bik po na tur a om lo wang hian chet lak po a har viau ta veang lungan tian ur mai sa huk thei tura a dol na hrui sa chat turin tlangwal pahnih zel an viltir far hloma chuti lain ni tla tur po chuan chulaya misrang walta innor a mu ve lo tur chu ui mel takin khothang tlang dung chunga tang chuan liam hre mel em chuan aron chho bi ve run boka kham rang nen chuan an in ep ta bok nen kham pang te chu a en sen porua in tlai lam thi fim tho heu te chuan kham hnim te chu a chem leng sieu boka bual phung misrang rual te po chuan chu ni tla tur chu an hmu hun ber ani thei ti hria in ui ang reng tak chuan an thlir ve thap hlom boka lal ngur thuam a po chuan ni tla tur thlir pa chuan anu pui du tak than pari le a fa lo piang tur chungai tu ro rawin a fa lo piang tur chu a hmulo mayang ti po a hlau ve hle a ma se a pasal that na ril ru khau taka wang chuan a in chung luma tom mai chu a thei ngang lawani an hmel ma ten khan an ron zo huna malama tanga lo nor turin lalpa ngur thua male tlangwal somnga tha te chu an oma tin khan an lu kim vele nunglama tanga ron nor ve ngal turin valupa kap thianga le thang vela ta thian tun chu tlangwal somnga tha vel nen chuan an om ve boka poi ral ho lo thlen hun tur chu hriat ni hek lo in ring tak chuan an tan hmuna chuan an thu far hloma kho chunga leng len ar khuang thlei te chu fia lo riai chuan an hre theya misrang wal te chuan an hriam te chu mang thei mai tur chuan an in ring to kher mai chuti lain chongji ka le anaw te chu an lo thleng ve hlol boka lalpa ngur thua ma ho chuan thu khomin chongji ka thu soi chu an ngai thau luk kher mai chongji ka chuan thok an la le hala lalpa kan rin ang nge in poi ho chu thuang dangin an ron fin to a an thanem hle nge ani alo bera mi zathum chu an tling nge yang tin zanlai vutfim hun vela an ron thok chuk le dona chumi ma chuan kan chet lak dan thli thlai tur an ron in tir ma sale bokang atia lal ngur thua ma chu ngoi vungin an bunghut nguta chuta an en kul le dun tuna chak ai ma akoto pa atan ngam chuan nga nge kan lo do mai bi kang ni local te se an du chu an hmu ange mo chu ma reng se kan chin bi tura an ron tir te hian min hmu lo anga yani chumi hnuwa lungmuang zoka kan hum an lu kim vele chet kan la chau don nia ti pa chuan valupa kap thianga le chongji ka te chu midang te hril kual ngal tur chuan atir ngal zat boka poi pasal tha ral sha de nun rong zat mang thanga chuan a chet fu ta lo chu sein dar che wale zaring kola te chu an lung ni chi lo ti po alang reng mai ma se an tam ne mawang chuan eng te ua la chuan an ngai lem lowa hun adu rei don ti chau mai chu an buaina po ani ber mai dar che wa chuan an in rin ma a hup kan tum vei nen kan hun kan khoral pha deuh hret don ani chu atia an ho tu pa ber chan chang mang thanga bok chuan an mei pui che al lu lai chu bi ngur chung chuan min lo eblet ngam anom ve nu nun chan han zir pui tur po ka hmu lo na po reita tin an lal nu chu khumpui ka kai pui zetanga chu min nuwa ka hmeya tan ka hon don ani ti pa chuan a thian te pani chu an mel kul hruka mang thanga chuan tlangwal som vel hruaya khuwa han bi masatur chuan dar chewa chu an tia
chumi chung chuan an nin khodaya an lo nga kanga dar chewate lo le thuna ruwa manna thatak nen an bo chau donani an tuma chuan an chiangin bual phung khuate lo in rin ve manawang chuan top san mai chu an tum lo kher mai leng hnot ar chu lalmuala tang chuan a ron khuang thlia in tui khur veng lama chuan a zui thlarai raya chu thom hria bual phung wal rual te chuan an mit thla an lom nu te le an ngai warung thon te po alang ve rau nge yang le zandang ang chu ni se sum hun kil thim lama an in thla le nge to om sia hun chep le reilo tak kara thin lung lom na le hlim ruk veng na thei hil to lo tur an ton na ani thin miaw walom le lalpa ngur thua ma chuan van lama arsi po chuai mai chu a thlir wanga anu puya mangai em le a fa lo piang tu nen chuan ngai tu in heng ral ho laka hian ven him chu atung kher mai ma se chumi tur chuan a fim khur hle angai don ti po a chiang hle ani zanlai a thlen ma deuh chuan ram lama tang chuan thom chu an hretange ya rei vak lo hnuah chuan mi som vel chu lo langin fim khur le thom nei lo tak chuan kham rang khan chu an ron zo thange ya a thim cha em awang chuan eng hnu ma chu an hmu thei bik lawa chuti lain an lalpa le walu paten chet la lo tura an hrilawang chuan bual phung wal rual te chuan ngoi reng chuan an mel thap ringot mai ani kham rang khan an chu fel hnu chuan kholam chu an pan le in khua a hla to lem lo bok nen khodai lok kon sara tang chuan bual phung chu an thlir thapa ralven buk lama mei de te po chu an hmu chiang viau nge yang muam da tur vel an thlir hnu chuan an hruai tu pa dar chewa chu phun supin an le ta hal thuaya an let lam chu an kal lam ai chuan thom po an dim ta viau mai bual phung khuwa te hian an buluma tanga lo nor an tumani ti an rina wang te po ni ma na kham rang an pela tanga muam ni da vela chuan thom chu ram lama tang chuan an hrele ta siak thing wal rual mi za thum vel tur te chuan kham rang khan chu an ron zo ta thloi mai le ngoi renga lo chang tu bual phung wal rual te po an in ring hlom to kher mai rol thar deuh te chu a hu ur vela chuan an tiril te chu khuru derin an zam ru ve kher mai lungsa huk hrui sa chat tur te po an in ring to kher maya poi ho chu khana chuan an ron lut ngwa lalpa ngur thua ma po chuan asilai chu a ai bopa chalin angul chu abi uluk kher mai poi ho pasal tha mang thanga chuan ma hruain an tam bok nen thom po an dim bik to lawani mang thanga te ho chuan khan an chuak trep tia chuan lalpa ngur thua ma chuan tuna le ti pa chuan asilai chu met puak ngal turin chulai kham vel chu a khok kal ngal roi boka a ma hruai tu jinga mi pakhat chu a vir ngal nok boka midang te chuan an silai te chu an ron met puak ngal bok nen thal fang ving ngal fur te le lungsa huk le arbom te don te han chim hum te chuan mel ma ho tan po chet la ka har kherang le an rak teng tung tamayani an rin lo lutuka an lo chan le ta wang chuan an ham hai bok nen chet lak ngai na po an hrelo kher mai ma se an hruai tu te pasal tha ral that pathum te ro chuan an ril ru fim an hlo rei lo kher mai an naw te ho chu ko lama bet tur le chung lama an thal te tha ve ngal tur chuan an aw ngal tuara poi ho po chuan an thei ang chuan ko chung lam chu an han sai let ve ngal boka bual phung wal rual te po an him kim bik lo kham ko hnuai lama chuan an tla phar ve von bokani dar chewa chuan an naw te tlunem talutuk le an thlang khama an tlak liam nual to wang chuan mak atile ling hle a ma se aril ru chu ti pau khawin tlom mai chu atum lo kher mai kham chung lam hoi chuan asilai chu an met de vele zuaya bual phung tlangwal pakhat chu atla phar ngal von mai ma se lo chang tu bual phung khuate chan chu athazok ngai mai ruam han na thatak ne na lo bo an ni na chuan apui kher mai boka chu wang tak chuan an mel malam po chu
an tlutan wal reng ani silai ri are ta duaka chuta lal ngur thua ma chuan bo ang ule ti in milulak chem chu a phor ngala khan hmalama chuan a liam zui ngal ta chuti lain nunglama tangin wal upa kap thiang ale thang velate chongji ka te ho chuan autuar tur pa in anon sam ko ngal hok hok boka thisen luang ngiai nguai tele na tur treri te chuan zamna apelo khermai chuti a hnekin tha chimi ngei tum chuan malam an panzel zokani khamrang khan zim lai bol phung mi sang rual tele poi ral te han in tok khom chu lom thu in sil atam lo via wang le ru tliek ri tur te chem hriam takin mihring ti sa asar rino chok chok thin tele na tur treteng tung te chuan a ruwa khat zo ta bol phung wal rual te chuan tol an tum lo khermaya in chan ve nual ma se ral bo hla cham chung chuan an nor zela tuna chuan poi ho nen chuan an in zat vel hial to ni poi ho chuan an thian te ruang chunga tang chuan chet an lo la ve chu ani ber to a heti lai hian an hruai tu te an ladam kim tlatawang le an fui ring na wang hian an zam lo pha hle boka tin an ni pathum an ladam kim dana hian pasal tha na mai lo tak chu an ni ti po alang chiang hle ani poi ho hruai tu te po chuan an nau te chu fui tuarin pasal tha ral sha tan ni bok nen bual phungwal rual te tan po sut ko khupur om khop chuan an khau tok le a an ma chuan ding zo an meu lo chu ani thang vela te ho po chuan an ron nor tom to hle a khamrang khan hi azi ma wang hian tam tak in ma chon thei ni hek lo ruang chunga tang chuan an in nor ta ani thang vela te ho ma ron ko duak mai chu mu in dar chewa chuan a se chal pho nen chuan a ron pan ngal thuaya ama a bol phungwal lo ding te chu a ron kalpa ta mia mai thang vela te ho po chuan ron pan zelin poi ho chu an dim lo khermai kham lama chuan a then an tlale rong thin boka tin thang vela chu anau pan ai chuan a chem vai chu adik em maya chu mak po an ti hial reng ani heti lai hian lal ngur thua ma te ho po chuan malama tang chuan an ron nor na khermaya an thin arim tlang to bok nen an dim lo hle ti chu an kalpel tak te a chuan a chiang hle a ngam le ngam chu an milulak chem te nen chuan an in sa chi sia mai ani poi ho hruai tu te pathum po chu an chema thisen kai nuang chung chuan an vai lew zok renga an ma ding zo tur an la tong lo chu ani a khoi lam ve po chu pang him pial soi tur chu an meu to lawa thing chang war do na po chuan chet la tho thei ho chu an la in nor na sakher mai thang vela chuan an ma ni ron pan mek tu dar chewan an khotlang wal pakhat asat lir tol mai chu room dat chung chuan a pan ngal thuaya ama alo ding ve te chuan a kong an dal lo kher mai khan lai tak vel tura chuan a thian pa thang mingale walu pa kap thianga ho chuan an milulak chem chu an han vai lew ngal zok mai zong dar chewati lo chu an tlu zo ta hial reng ani dar chewa chuan thang vel chu mel tur khuin a chem thisen far zoi chu a kursol tak chuan a hum run boka dar chewa le thang vel chu khan lai tak vel tur tlema kong lo zaw ve deuh laia chuan an in ma chon taran mai le dar chewa chuan chu rol thar lian thazet zot ama tiat thuak khopa sa in khai thi zai ama ron ma chona dingwa mai chu en runin zamna le launa anei lo ti po asia chuta chaikwala a chet ti fum phat chu atumani dar chewa chuan wala rol thar wanglai hun mang chho turini kha nau pang tha hi ka du viau lawania antia thang vela po chuan in ring ran chung chuan keiman ilu chu ka khai don ani anti ve saka chu thu chuan angeng a chun khermai dar chewa thin jim chu khur deuh hluk chung chuan ilu kha salama ka khai nge yang ti pa chuan aron po phei ngala a chem hrul pui mai chuan thang vela ril chuak pur khopa sa tum chuan ron vai ngal fuwa
thang vela po chu lo person ngal nalin a chem chuan a lo khak pial zok boka dar chewa chuan in her vutin aron vele ngal thum thuma chulai kham hnuaiah chuan tu ma in ngai sak man hi lo le mun tin maya chuan patling na tur tre rong rong te chuan ari khok rum ruma malama tanga ron nor tu lal ngur thua mate ho po chuan an ron nor na zela mi som nga vel chau an bang ta mang thanga chuan lal ngur thua ma ron ko tariau chu angai dan an ta ho lo per phei thuain anin ma chon ve ta an nau te ho po chuan thei ang chuan an lo tho ve boka in pek mai chu an tum lo mel kher mai khua chu aron eng chiang ta deuh bok nen bual phungwal te po chu an han in mu thei ta ka chuan an lo in chan ve na se hle mai mi som ruk tha vel chau tur chuan nung lam le malam tang chuan an nor to ni thang vela te pani po chuan liam te naw chu an nei nual ve ve to a an sira thang minga te po chuan poi ho lo eplet ve ngam tu te chu an lo nor let ve mek zel boka dar chewa chuan he tangwal tuai tir te hi launa a pian pui ve lo emmoni chu ti tur khopa mit mengrum almai chu atum ang chuan a khoi thei lo hle a azuam sual dewani ti po a shetan ta pong basangam chi ani lo ti she in asira tang chuan a ve le thuma chuta kha keima pasal tha tar chewa ti pa chuan ron dok zokin thang ve la lu per nola sa tum chuan aron vaile ta puat mai thang ve la po in ring rana om ni lo se he pasal tha ral ra tak hian atuk zal nge yang le thang ve la chuan dar chewa chem chu bum pa chuan leisula a chem chu avai chuak ve ngal fuwa boka dar chewa chu tre tuarin a let ta top mai le thang velan angal re ka chok mok na wang chuan chet han la tur po a om tame ulo chuta alu lul na wang chuan in bengkang le in a chem chuan a in nording le rama a top nan ti ni om tak chuan aron vai le ta fuwa mai thang vela chuan lo bumin a chem chu rang takin a vai le zet chu poi pasal thakhau dar chewa lu chu atla sang tonol mai le chuti lain a thian pa thang minga le an wal upa kap thianga te po chuan an ma chu an lo hlen ve to bokani malama ero chuan thom chu ala thang reng hle mai lal ngur thua ma te po chuan tha chimi ngei tum chuan an tha lo hle a mang thangan aban veilam vun pui chat thot kopa asa na tang chuan thisen chu a chuak ngoi to a athuam in bela tang chuan an lalpa ani ti po hai bik lo poi pasal tha mang thanga chuan chefu in ti tak chuan nang khokhat lal meu han tha nan che chuan alam halua de wangkati imu lai nge in inupui khumpui ka kai pui se tang chu ka ti veinen ti pa chuan anui ke deuh sunga lal ngur thua mangai dan chu apel talua de wani nge nang mong kak pa ti pa chuan an ve let ve ngal thau thawa chuti lain an nau te ho po chu an thom a thangei mai zaling kuala ero chuan alai lum dewa tang chuan anaw te som vel nen chuan tan an lo kho ve boka tlan chiat ai chuan tan ral rai mai chu an tumani lal ngur thua ma chuan mang thanga chu a ngong zona chuan a chem chu a vai te zor maya pasal tha ral that mang thanga chuan eng he hu a ngai lo mel zet le ne so zet chuan a lo bum zawa chuta kun niam zukin lal ngur thua ma kong zona chuan an vai le ngal zat boka lal ngur thua ma po chu pasal tha sati amai zong ni se athi pha nge yang le chuta phim khur tak chuan an han in ve le a mang thanga chuan ngai nep mel tak chuan an han sat le a lal ngur thua ma chuan alo bum ve le zau boka chuta a ayana sa in aron bo le ta chuta tak chuan lal ngur thua ma pasal tha ril ru phim pureng thin chuan lo bum zawin dar chewa ron sa thel che chu asir lama tang chuan mang thanga tukum lama chuan an vai ve tang hek mai chu mang thanga pasal tha le ro rum tak mai chu a hliam torwang chuan a thing ha noka
atu khuma tang chuan thi sen chuak zoi zoi chung chuan alu chu an ti chavel le suta angai nep na chu ati sual lian takani ta chuta lal ngur thuama chuan athin rimna alo khol khom to te nen chuan amilulak chem chu avai le puata mang thanga lu chu per nolin alu chu alak sakta phim khur takin mang thanga khan be ni sela bual phung khuwa te hian lalpa an nei to lo nge yang le anaw te ho le thang vela te ho chuan zaling kuala le anaw te mi som travel tur om chu an lo dang chep to hle a zaling kuala chuan bual phung khuwa a hian tunge mi pafa ve chu le in omani ngai chuan min han ma chon te u khai ti in a in so saku kuka bual phung kho tlangwal te chuan an hual thapa ma se zamna ani mel lo khermai chuta thangvelan pen chuatum lai tak chuan walu pa kap thianga le chongsi ka te chu an ron chuak rual ta thot mai zaling kuala chuan pani lo chuan min ma chon ngam lo ani ange in pani po khan min han ma chon ta po chu ti pa chuan amilulak champui lian pui mai thisen kai fartluk tluk chu a hum runa bung rukna atop le ta kan thon thu te min lo share kwal sak turin le min lo like sak thau turin karon ngen cheu ani